ole ka channel clear tu zong te in a fine chibai ka bok chewa khonga in he channel hi ila subscribe lo ni chuan lo subscribe sakla like comment share kha no peve tor chein ka dil che ni zanin chu zo Sawhthing le zo Aieng thingtlanga kan chin entir zo kan handua tunna poyan he ain mu lo khalawa video toite karon siama hi atop rak thing kha lo en sak kadwa he in chuang ve te nia hei hi chakhat ania tian chakhat chawzawa atak rutuk lo na in hei kan han ching punganga tunlai chon kan hriat kha Mizoram Sawrkarin Aieng te Sawhthing kutna thok tu titan ham thatna tam tak aron da zinga Sawhthing le Aieng han chingpung ve do na nia chawang chuan he Aieng le Sawhthing ka cho video ka chin pun tur hi lo thlir sak mula takwak lo na in hei po hi cha thawa ka chin ania chawang chuan an ram leinung hi angei lo deuh nge ni ma se tihian chin khop chu thar ve le maya nuam ve deuh nia rang thar dei tian chin tur ba ka hian dora le ngai lo hian ma ni hian ain tum chap the ni in Sawhthing te po chutani tan te le alonga e tan po in lo tui ve shima a quintal le kg tam tak te chin tur nei lo mai la tiang chuk to huana te chuan han ching ve mai la yang maza thelo thara mi ta ban ngai lovin kan mi zo pi le pu te thu min ro chun pakhata chuan mani in to del tinia chawang chun kan in to del ve theina la ya in to del ve hi a tha em tunna point nei anan chaw eng moza chu achia kandanga eng moza chu mani eya dor a le ngai lo khan ti hian ka siam mai le don ni chawang chuan ni pon he thlai chin practice lo te ve ula kadu pui khop mai cheu chuk tu hona po akum lun thenia Aieng te phei chu hei hi akum khatna chawnia atak hi ram le lung that lo wa nge ni atak lu tuk lawa akum luna phei chon bi khada hian kejili kezinga te chaw ve thenia chutiang bok chuan Sawhthing te po ani ve tho nia akum lun a chuan kezinga kezirok ta chunglam thlengin ati thaya tin Sawhthing le Aieng hi thlai dang pon ni tho nga alo chi ve mai maya an han ching ve a hian cha lei lung chadur hi angi em maya tian cha lei lunga kan han chinga kum khat na chawnya hi ani chuk tu huan ram huan te chu ni sem han da kum lu ni lana kuma chuan a le tam takha kan thar thei don ni nang ni po khan lo ti ve chin la azong chang thlak nia mani ei tur ba ka a chi tur ti khan lo tum zela tian anuam ve mai tin thlai chin hi athar tur han mu hi anwam em maya sum le pai hau sak na te kan zonga tum lai chana chuan sum le pai te lo chuan thil tak tak hi ti thei lo nia ma se thingtlang anga chuan ma ni kan lo in to del khan a lu em mi ta it lovin sum le pai po ngai lovin ti hian mani
thar nghe kha kan ei do na resel boy resel bi kan ya la phai la ma tangin khoi mo tangin ban kala Sawhthing an siam ing mo te Aieng te pon yang chu tiang zelin til sa sang te pon yang thai chin ve thei chu manin han chingila anom dan te dang lamania alut te kan lut bi tin cái mani taksa rim po hi resel boy kan resel fertilizer le eng ma dam doi chi sang manga chom seilen thlai te ei hi chu taksa nakin zela side effect te nei thina he kan thingtlang Thlaithar nei ro hi chu tiang pol bloi ngai lo chuan aram le lunga hian chu tiang zong chu ama kan ti ve thei chu thlo saka ri vur khan ni maya kha tiang kha chu an ni ponin ti thei ve kanga kan ti thei ve kanga ri vur te nge an nge em maya ti hian pong ther thur hian han ri vurila he po kan han na ri vura amai ro chu nia chin kan soi tong khan ram le lungin azir lo chuan kum khat na me ai chuan a ho lam ve nge athar te hi atam lo ve ni chuan heng Thlaithar chi sang kan nei thei ang chi te mani chuk thu huana te nan nei veila nun hi ti lim ve em ani chu kan han share du pa chaw ni he video hi lo ngai na fe ani chuan ko ngai takin min lo share sakla like te comment te ko kha lo pe vela tin he channel hi ila subscribe lo ni chuan ko ngai takin min lo subscribe sak don nia hei zong hi ni in zawa in mang tha vek ule